Ole, hey kan buang hian class 10 learning mathematics learning maths textbook for class 10 India hey MBSE ina Mizoram Board of School Education ina Mizoram B ka school te zirtura abot sai aduan ni a hi kan buang hian approva dixit ina anu dedicate Mrs. Sangita Dixit tana puala asiang ani a zirlai buhi mizo hi Mizoram hian mathematics har kan ti mizo te hian har kan ti theile a thiamlo le fail board exam a fail te po kan tam ema tuna textbook hi Mizoram edition sang ni le som paruk khan copy sing ni sang ni som pasar khan copy sing khat sang ni som par khan copy sing khat le zan ni ani a Mizoram Board of School Education I zone Mizoram Secretary in Sirpoka chuan heta kan buang hian MBSE ina Dr. Lehzual chairman ina athuzia te chia tur omani le a content a hian anila masabera hian unit 1 a hian commercial mathematics ania commercial mathematics a chuan installment omani page number 108 in Kartin installments to commercial mathematics ania class 4 atang mathematics chu kan zir chho mopa polian no abel paite arithmetic kan tin kan zir chowa chuan what problems lamte kan kal chho zela kan zir chho zel ania tuna chuan hey installments also ma chung kan zir don ania Mizoram in hei tun truma pe chung COVID-19 ang fangin coronavirus ang fangin kan ramte kan buya board exam ni alo ngai boxia tung kuma big page 1 class 10 how hi ang khoi thak emaw school kan kalpui thei si lawa keini bo kan school po kan kal theilo fa online in class te kan pe a chumi zara chuan online hi an mang tangkai theida lo mo ti in ni hun ka in pe a har sa zawh ho ka chok bok lupa ti khan ka upload a YouTube channel a ti khan mithen khatin an log pui ema amaro chu karin ain mizo te hi thiam na ma hian kan har fak lo ni hi ka tia azong le han en chak ang chi kha an tam lu tuk lo ni Naupang te kan Naupang te ba ka hian mitle te ba kin an en lowa amaro chu kan la har thar zel donin ka ria tangkai donin ka ria kumtin in posom thar kan nei reng dona chung ho tan chu na poi mo donin ka ria an zirtir tu te zirtir te an hrethiam lo te om thei ni chuwang chuan chapter tin hi unit tin hi unit khata te hian chapter rang ein then ve thina tuna chuan unit 1 a chun chapter khat chi ma wangin video pakhata zo vek to ma question ni awain ta chok don ni amal manen chu a time lapse ka siamanga next thei turin ka siam don ta ni nang ipo question number 3 chau du chuan in skip ngal thei zel don ta ni chu a time ka lo siam don ni chuan in thian te po som zirlai te po som zirtur te in hria chuan ka channel hi lo ko mu ula ka channel la mathematics chau lo po education chau lo po ka da chawa hei hria tur poi mo deuh te tin science lampang te athian thu lampang te tin sa khuan lampang te kala da chho zel dona kan tangkai pui thei tur te le min ti lim thei tu tur te po ka da zel dona chu wang chuan ka channel te alo than se thei na turin subscribe kha min lo ti sak ve ula ka duwa ka thiam na le ka thei na te Mizoram tan hian ka thei to khil han ve ka duwa chu in puina ka ron dir ani chu nang ni chuan like comments le subscribe le share kha chu bak chu ka pe sei lo chewa chu min lo ti sakra sham turin ka ngen cheu ni chunga kalom le ang tin zirlai zong te le na exam tu te po hlok nge ka pe seya in thiam lo lai big te in thiam lo lai big ka chuan comments lama ron soi ula ka email number te mo ka phone number te mo ka page nga in big dan te kan ngai tu dona an ngai tu nga kan in ko manga chuan pui thei dan cheu ka lo zong don ni ke hi divine intervention school a khuan ka thoka zong lo ma khuan school zirtir tu mathematics teacher kum som chuang ka lo zirtir to a bo thi kum som chuang ka lo ma chon ve to a a fi theng pera Naupang hrilhfiah ka du thina mathematics in nuam ka tia
ka tuya thei to ka chu thina ni tin Naupang te po an hloka matrika te po thatak taka result an nei pha thin ti ka hri thian ka min ti lom em Naupang te an thiam hian ka lom thina toppers te po ka zirtir nuai tanga chhuak hi an nom chau ni chu in chei thena lo ngai lo ula ka chu ka thei to pa chuwa Naupang tin hrethiam se ka tia Naupang chak vak lo le chak deuh te po ka zirtir veka chak lo zirtir dan an owa chak deuh zirtir dan omani chu tiang chuan an hrethiam thei dan tu khan thei to chuin ka zirtir thin ani chuan khan kum tinin kan bei chawa toppers te tin hei tuition te po chang chon ka pe ve thina ka han du tuk lo wangin tuition ni ka pe vak to lo wa tuition a te hian board exam matric exam a toppers te hi anom nok zelani chang chuan toppers te kha kan zirtir lo ve thei thawa ma se kan zirtir te singa kan toppers te po an lo ve thin ani chuan zoram e puiten kan mambo na awangin le zirlai te ma khuanga in tuna hian YouTube channel ka siama chu pusanin a hian tu truma hian tiang tu truma hian installments chapter 1 hi soifia pa in question number exercise 1 ahin question number 1 to 15 oma thei hi episode khatangin ka siam don ni episode khatangin ve khata ka record vek nga ka chok zo vek nga ka hrilhfia vek buk dona chuan ale pe ka kar le lama time and distance kan khoi lenga time and work ting kan kal chho zelang geometry thleng pon a top thlengin kan be doni chu tung kum chhungin zawh nge ka tuma chu zirlai te ponin lok nge ka be se ya cái sợi tawng khan không ai takin min pui ve theina chu subscribe te min lo share sak te comments min pek sak te le min lo like sak te khan ka ta na lu em ani ti kha min lo hre sak ula min lo pui ve don dia không ai takin le tu na chuan question number 1 installments min lo chok ton ni le installments exercise 1 question number 1 lo chirang a loan of rupees 21,200 is to be drawn into equal annual installments atia question kha sentence khat na chuan loan kalo la ta ni mo loan kalo la a bank ka tang emaw ka thian te hne na tang emaw khan loan kalo la a cheng si ni sang khat san hi kalo la a chu kan in rem siam dala chun voi khata petla hal fek turin kan in rem siam lawa chan chu sum lampang har chana kalo tok paltani chu equal annual installments som ji chu azat in ang che in installment a voi ni rula ka mang don ta ni amaro chu voi ni rula ka man don khan cheng sing ni le sang khat le zan ni che hi ani don lopa chu ai tam chu ka pe ka ngai ni a chan chu thil kan puk chuan bank ka te pung om thina ni kan pung kum tin te na pung kha alo pung thina chuwan chuan hei ta po hian if the rate of interest ni mo a pung zat ni par anam ti chu kum khat soina ni anam chu kum khat alo ni che kan i puk kha kum khat alo tin che kan 12% in sing ni sang khat sani kha alo pung non tin ani chu mo chu mi a pung zat ni na bel khom chu i pe ka ngai do ni kum khata mo amaro chu hei 2 equal annual installments tikani voi ni pe kai mang don ta ni I voi khat pe ka khan a lomin I pe topanga chumi ang che chu voi ni pe na khani mang le do na mo equal ni wang khan ain ang che turani a chumi I rul thei da zat tura chu chhut kan tum do ni chok chhu kan tum don ta ni hei henula loan ni la loan of atia loan chu si ni sang khan san ni a sing khat sang khat san ni principle ani mo poisa kan di dang lam tur kha amma sapera om kha principle ani chu amma sapera chun ti ni kan ti don ta ni an lo chok chawanga question number 1 solution we have and there principal is equal to rupees 21,200 cheng sing khat sang khat san hi ania chuan rate min pe a r rate to 12% ni chuan
installments kha voi ni ani kha o chuan time chu true ani time chu n ti tur o small letter n voi ni true equal annual ati kha kum ni soina annual chu kum khat soina o equal annual true equal annual ni chuan kum ni chung ru langa I poisa rul na sat kha ai nang che tur ani ati wang khan cho angai ta ni o kan cho na chan tu chu question khan ron soi chiang ani o le formula kan hri a chuan masabera chuan kan poisa rul tur kha kan rul na zat tur kha x kan ti don kan threlo tan cheng zat nge arol ka rulang kan thrai mi lo mo chuan x kan man angai ta a chuan tian kan ti o let the value of each let the value of each installment sa ka rul na tur sat chu ain include ka wangin b rs x ni ro se ka ti tani apani kan cheng x ve ka rul lon dina ka hriat lo wangan variables ka manga x ka manga ni o chu kan zot chu tur khani a chuan chu bi om zia chu voi ni rula ka man chuan principal pani ka nei don ta ni o hei a original principal chu ni pi pa ngai hi chuan voi ni rula ka man don chuan principal pani ka siam anga ya p1 le p2 ka ti angai ta ni chuan kata x ka ti nuwa khan ti hian ti le tur ani o n kan tianga n p1 and p2 be their principal kan ti doni o and principal ni ro se ti doni o be their principal respectively doni o amje chu installment pakhat tan p1 installment pakhat zok tan p2 doni tani o ti khana ma sapera chuan kan tianga focus hi dik lo thin lo hrethiam ula chuan chumi zo chuan formula kan hri a formula ka chu ba hat ve nga ya formula chu amount is equal to principal into 1 plus r by 100 over time doni tani chuan principal hi p1 le p2 kan ti chuan amount chu x ani don ni o than chu ka rul na zat tur kha ka chok chu don awangin x hi amount a chang don installment ka rul na tur kha amount ka chan ti don na chuan p1 le p2 a hra ka chok ngai wangin x kha voi ni ka mang don ti ngai chu o voi ni rul ka mang don awangin o le tuna chuan yan an tiang o so kan tianga a is equal to amount is equal to principal into 1 plus r by 100 over time formula chu kan hri ha chuan principal pakhat na zo kha kan mang do na chuan amount chu nge kan ti kha x ro se kan ti a which implies kan tianga amount aya x kan danga equal to principal aya principal 1 kan manga o chan chu pahnia ka thena wangin chuan avoi khatna ni wangin 1 plus 12 by 100 o ari 1 o avoi khatna ni wangin 1 2 equal annual ani wangin o voi thum tu ni se 1 katinga voi thum si mangai do na voi hi chau ni wangin 1 le 2 kan mang do ni 1 hi ka da langa amara chu 1 hi kan da lang kung ngai lo ta ka chu kan hriat vek ton fakin ma se tu na chuan kan hrethiam le chu nanga da lang don ni hi power hi 1 kan da do na chuan hi fraction lo ni ta ni hi chuan hi number pa ngai he po fraction tho ania fraction bel don chun LCM lak ngai thin ni chumi ma chuan ti kan lo ti lok thei ta hi kan lo simplify thei ta ni kan lo chok thei ta ni 2 ka multiply ka divide chuan 6 le 50 ni dona chuan 2 vek ka ti le chuan 3 le 25 ni dona chuan apani hian 4 in ka divide don ta ni 4 3s are 12 4 2s are 8 4 5s are 20
3 by 25 chuan hei LCM ran pa la ngai lo khan olsam tu chaw dang le ta chu hei hi 1 ni chuan fraction le number ibel tur ka 1 chaw ani chuan 25 le 3 ibel anga 28 idanga by 25 chuntia thei ni LCM la pon ni la angai chi chok ton chu ti ngan ti le don ni x is equal to p1 into ngi kan ti kha 28 by 25 long ni ta ni 28 by 25 chuan in hei multiply angania p1 into 28 by 25 angani p1 kha at the value chu kan read back to kha ni ya chuan principal hi min peta ni question kan principal chu 21200 ati awangin principal zo ki kan mamo ta ni chu principal le x hi ka thlak thleng don ta ni chumi am je chu principal ama chawa om don chun hei a in option angai ta ni multiply ka ti to ka hei a option chuan reciprocal a chang don ni le lama left hand side up hei chuan 28 by 25 ni to lovin 25 by 28 ni do na chuan tiền chuan anwa ka son phei le do na wangin kan chok potanga nakina kha chu shortcut chu in thiam me tuna ka son phei ang 25 by 28 into x alo ni to nga number ka p1 obanga chuan which implies na ka son ko don chan chu p1 tuk pui hi ti hin om chok se ka du wangin engma ka ti dang lam lo wangin engma an chi son turan lo 25 by 28 x alo ni ta ni hei p1 a 25 by 28 x kan lo ni ta ni chuan tuna principal 2 tan kan chok vele don ta ni now tianga x is equal to p2 principal 2 ka p2 into 1 plus r by 100 over time kan ti la don ta ni second installment ta ni ka p2 kan mani chuan equal annual installment ni ka chu chun x kha voi ni kan nei thei equal to in angani wangin voi ni kan nei thei chuan da le dona x is equal to ni chinami yang thau khan achunga ha kan lo chaw to kha p2 into hei 1 plus 12 by 100 over time to square along ta voi hi nan ti wangin true da tur ani chuan hei equation 1 kan lo chok to chaw no na ngai to lawa equation 1 ang khan da pop mai tur ani chu shortcut ang equation 1 a chuan 1 ani khan p1 is equal to 25 by 28 x ani ta ni true ani chuan 25 by 28 voi ni ati na ni mai an hrethiam me ka chu hrethiam me ka ringa p2 is equal to 25 by 28 holding square x ti mai tun ti khan toy zong in chuan khami kha ania p1 le p2 bel khomi principal pangai sing hi sang khat san hi kan ti kha alo ta ni chu a poisa puk sam boro ta hang kan mang don ta ni so p1 plus p2 is equal to p equation akan mang do na principal 1 ang ikan nei kha 25 by 28 x kan nei plus tayan 25 by 28 holding square x kan nei le equal to principal akan sing hi sangkhat zan hi kan nei kha kan rem ta ni chuanin chỗ ta hi sang om thea ni chuan hi kan chokpum thei ni 225 fi kan 25 into 25 kan thea 28 po kan multiply thea chỗ dan sang oma chumi lo pon common factor kan la thea a inam chỗ ta ni sang om thea chu ma ni thiam dan kha kan apply don nia school in zir dan te po ka ngai poi mo ula in zir ti la hin ang bek lo ai ke en chuan hela hian emi rational number pan hi hian 25 by 28 le x hi an nei ve ta ni 25 by 28 pani lai nei chuan chung common kala ta ni 25 by 28 x ki common a kalak chuan ingela ba 1 plus
25 by 28 equal to 21200 in thiam emaw a đây hei 25 by 28 voi ni om x chu pakhat chi om common ai lak to bang x om to don lo chiang ka ria chuan hei hi right hand side ta heta 2120 pula apa phei chuan 25 by 28 thin kha 28 by 25 kha changa chu ti chung chuan x into hei LCM kan lo la kan lo chok thei ta ni chuan heta hian a sir an ka chok menga chok ka phal chi lo ke chuan Naupang te which implies kan ti nga x times heta 25 by 28 ka chu ka dak phei to no wangin x chi to chuan 1 plus 25 by 28 kha LCM ka langa LCM chu ka soi to ang khan nei tiang LCM ila don re reng chuan 1 ani chun bel mai to ra chung om to chu ni bel mai 8 9 10 11 12 13 ani 2 plus 2 2 4 ani 5 53 long don ta ni achunga number chu 53 by 28 ani to ni 53 by 28 alo nianga which is equal to 21200 into hetami ka 25 by 28 ka kan son phenga 28 by 25 nan do ta hi chuan kan chok the thei ta ni hi a chok the thei ta ni lu chuan maro chu chung ma chuan hei po hi le lama kan son phei thei 53 by 28 hi le lama kan son phei thei chuan x che hi mai nom to ni x is equal to 21200 into 28 by 25 into le lama phei ve chuan 28 by 25 lo chang don ta ni chu thiam em chuan thei kan chokanga x is equal to in cancel thea 5 in cancel thea ti khan 5 in cancel thea 25 in cancel thea chuan 28 28 kan multiply nga chuan kan chokanga ava in 12544 kan chok don ni 12544 ai chuan x Mizo ber kha x kha ni ta find the value of each installment therefore the value of each installment is rupees 12544 tikhan question number 1 chuan chok chaw ni kaka value of each installment chaw dan all sum ber ani kan man kan thiam thong ka ringa chaw tamanga ya bel tu chun chaw tamanga practice tamanga ya a question kha ulu dewa chira ngai ni chu zirlai ten kan theu don ni le tuna chung question number 2 kan en lenga kan chiranga question hi hrethiamula tlemin background noise te om thei ti ka ria ei kan ram kan boi me kan ya ka microphone cha kha an lo phurre de ya microphone cha kan nei theilo min hrethiam ngai ni ron thlen vela chuan azi om chho zel tura ngai question number 2 kan inanga question number 2 chuan a TV is sold for rupees 3,300 cash down payment along with 2 equal yearly installments of rupees 8,470 each. Chumi on je chu TV kha ilo shal ta ni TV kha ilo shala each shal na pa khan cheng sang thum za thum a penghal che ni mo chuan anuwa khan kum ni chhungin aron rul che a sangriat zali somsari voi ni aron peta che ni mo chu sangriat zali somsari voi ni pek chun i belanga chuan a pek lok sa chu sang thum za thum an ta chuta i bel chu zong chu TV manat i chiar kha an ni mi alo ani chu ai chu nat lom dei voi khat le khata khan khami ni khan TV aron le sak tum che khan le ngal se chu mo hlom don le the don amaro chu installment na adil che wangin
apung a om ta ni oh chu rate interest kan ti rate kha alo om chhan ani oh chuwang chuan tiang thil reng renga company thila te sum do na thila chuan tiang hi an kalphung ani ti kha kan thri ta poimo chuwang chuan kan lo chaw thiam ve te hi atangkai em kan ni tin na atangkai ni ti kha kan thri ta poimo chuan a question kan chi zel chuan ETV khanang marshal ani kan ti to kha ETV shalna khan a installment lak ton chuan kumtin in 10% in apungam ilo ti ta ni hey if the dealer charges interest at 10% per annum compounded annually ti ta ni under the installment plan find the cash price of the TV ti so wan so TV man chu engza nge ka ti khan installment a voi ni i pek zat le i cash down i lo pek lok sa to kha i bel rot khan aron chu don reng lo mo apung nen i perfect ki na ni hrethiam tro apung nen i pek vek awangin azor naman ai ni le to ti na ni installment ka chu a scheme alo ve thina chu kan thri ta poimo ani antinan pen kalo zuar ta cheng so man cheng so min kalo zuar ta ni pen cheng so ma ka sur kha ka chen pa khan le du ta ma se cheng so ma nei mai lo wang khan cheng thum min pelok ta ni chu cheng thum min peloka cheng thum ka pe chenga installment in voi ni ru la kalo mangang ni hi chhungin atita ni khata apung don nia apung omin katita kanin rem sin ta cheng thum min pe a chu anin taka chuan cheng sari ala ba ni amara chu installment ami rul to na wangna pung om don sia cheng thum le duli voi ni min pe ka mang se chu cheng sari ni mei don ma se ani don lo no ni chung khan cheng li ve ve min pe don ni chu mi om chu cheng riat min pek lok sa to den chun cheng thum chu cheng som pakhat ni nei ti ani chu apung za chu cheng khat hrethiam me am chu mi chang chu chu ti ani wang chuan question number 1 kan lo chok to a kan hrethiam to ani chuan question number 2 a kan lu theya question number 2 tuna lo chok ang chuan tuna kan hriat lo kha TV man ha kan hre lo ani solution tianga chuan tiang kan ti doni let the cash price of the TV be rupees x ni ro se kan ti ve thung to ni achan chu installments chu min pek sa to wang kan zona ngai lo tuna chuan CP of TV kha zona ngai ta x ni ro se kan ti ton ta ni chuan heta hian cash down om ti kan ti kha paisa pek lo ka om wang khan apung po kha atlem sot ni cash down chu pe lo se hei a hian to don pek lo to om bang chu wang chun chu kha cash down om chuan film khuranga kan ti to kha cash down payment chu cheng jang e pek lo kan ti kha question a khan ani mula cheng sang thum le za thum alo peta a sang thum za thum man ani lo ti kan che to kha chuan question kan in le ta a kan rul tur zat kan la rul tur zat min pelawa ka chu kan rul tur zat amount chuan installment khan voi ni ape ti kan huwa value of installment voi ni pe ka manga kha sheet kal fu voi ni pe ka mang ti ka value of installment kha installment kha amount angin kan chiar kha angin kan manga installment kha chu cheng sa injang kha sa riat le zali le som sari each ti ka tu voi ni ni wangin each kan ti kherang amount angin kan mang don thung pa gin na kan pe ni chuan rate to apungzat kum kata pungzat ka 10% in kum kata apung ni ne ma ming thau khan tinga to ni x khachu principal kha kan ni tir to a chun installment voi ni aron chuwa wangin p1 le p2 kha kan nei le ngai ta ni step ho ania I bel tum mulan hrethiam me let and tlenga let p1 and p2 be the principal of each
installments installment pahnih kan nei a chuan installment pahnih te tan ha focus lo le thin ha each installment installment pahnih tan ha principal ve tur installment amount nang ti to ka amount om chuan principal au nge tur ni a amount pahnih kan nei chuan P1 and P2 kan siam chap ta ni let P1 and P2 be the principal of its installments kan ti ta ni chuan chok don ta ni formula kan hri a chuan ta hian so kan ti lenga voi ni ani wang khan pakhat na ama mi kan cho question number 1 kan cho ta kha ai nanga ma se kan man installment song ro min ti wang khan ta khan let x be the value of its installment each kan ti ta tuna chuan principal p kha x kan ti ngai to wangin kan thak thret ni so a is equal to P1 zo kha kamang masanga P1 into 1 plus R by 100 over time akum khatna toi khatna ni kang akum khatna kha kan mang ton ta ni chuan installment kha chu ein nang wangin which implies kan ti nga cheng jang kha amount kha 8470 sangre sari som sari ni a chuan principal 1 kha P1 lo ni a x ani lo ni P1 ka chu p kha x ni 1 plus 10% ni bangin 10 by 100 lo ni a 1 ma zi ma lo kan se la chuan ka soi tong khan LCM lak boi ngai lawin 10 plus 1 chu 11 by 10 tin ani chuan P1 value kan ni don ta ni ti open to hi 8470 is equal to P1 into 11 by 10 don ta ni P1 hi amain kan da nga P1 ama ka da chuan hei le lama pe chuan 8470 bula ka chu 10 by 11 8470 bula a om chuan sorry 10 by 11 a chang thun ta ni chu thiam em chuan chu kan chok le nga 11 in kan sema nga hei P1 is equal to 11 7s are 77 11 7s are 77 tikan 00 ron chok don ni 7700 kan pakhat na kan chok chok ta ni chuan pakhat na kan chok chok pe chuan pahnih na kha a ol ta ri 3 po ti se a ol to ri pakhat na kan chok chok to chu no kin nge a ol chan kan na tu na en ti ha pahnih na chuan P2 kha kan mang e don ta ni P2 a chuan hei enula P1 helai in man to hi P2 a danglam na chu a power ka square ai don ta khan square of don chu mi chu 10 by 11 ka voi ni don tin ani chu hrethiam chuan ta hin direct top thei and P2 is equal to P1 a khan injang en mu chu kha hei hemi tho hi mu chu don chuan 10 by 11 arun bel don 7700 ni ka 7700 ida top anga ma se P2 a chuan ron bel tu kha ta hrethiam no into 10 by 11 ka voi khat da lenga chuan 11 in divide chuan 7000 E2 3.2 7000 hrethiam all samzo a shortcut ani chu kan hrethiam mai ka ring chuan principal chu kan chok ton ta ni therefore principal is equal to P1 plus P2, which implies x is equal to P1 at 1 jang kan ni kha sang sari e sari kan ya P2 at 1 sang sari kan ni kha chuan sang sari kan ni ya chuan in kan bel chuan
Sing khat sang li za sari ran chok ta ni sing khat sang li le za sari TV man cái chia nó mình chú sing khat sang li za sari ani chuan cái chia nó mình ala ting lo sing khat sang li za sari kha i rul nuwa i pe kani TV man i chia rat kan la rit lo na chan chu mo eng sang i pek lo kan ti kha sang thum za thum pe lok chu chu pel ngai ta ni chu i pek lo khai chu i rul na zat no TV man so cash price cash price cash price of the TV is equal to rupees 1,400 14,700 plus cash down ka 3,300 ipe dawa chuan chu toron chok chu TV man zat chia khai an bel chuan sing khat le sang rate man ni ti kan thei on ta ni ol em mai ka cho da TV man chu sing khat le sang rate ti kan thei ta ni la tu na chuan question number 3 len deuh zung tonga kan hrilhfiah chiang to bok ka hria question number 3 chun danglam thil pakhat aron om ve a hei kan vim kura ngai ta ni question number 3 enang the cash price of a washing machine man chu sing khat sang man ni a chuan Sophie khan le don ta ni Sophie agrees to pay 2,000 in cash followed by 2 equal half yearly installments ta ni Sophie khan cheng sang ni ka pe phot cheunga ka ko ta chun cheng sang ni oma chuan abak chu installment in ka pe don chewa installment ka pek dan tu cheu po chu kum khat ang ni lovin kum chan ve angin voi ni ka pe ang cheu ati chumen chu kum khat a voi ni arol don din ani chu half yearly ni kha riat nge tu chuan if the rate of interest charged be 16% per annum compounded half yearly ni ta ni mo rate of interest chu 16% mo pungza chu kum khata 16% ani dona chuwang chuan each installment zong ro ti question number 1 zo na ne ngani ang chi ama se danglam na chu half yearly ani la chan half yearly ani wang khan atanglam tani danglam na chu half yearly ani wang khan chulai tak chu enge half yearly ani ya kan hriat tu poimo em chu kan ti chuan half yearly ya kan hriat tu chu a rate kha yearly chun 16% ani ti kha hriat tu ni half yearly chun a chan ve rate kha in kan sel do na chu 8% ani tani chuan kum khat chhungin rul do na kum khat a voi ni rul do ni chu wang chuan half yearly year kum ni angin kan ngai don kum ni angin a rate ro chu a chan ve kan la don thung hrethiam ama chun par anamani ka chuan kum khat kum ni ang khana pungta a rate kha angain kan kal tir ta ni half yearly ni wangan a rate kha chan ve then tu tuna 16% ni chuan 8% tin ani me 8% kha kum khat kha voi ni angin rul do na voi ni rul angin namang do na chuan voi ti cho ngai ta ni P1 le P2 kan chong thau khan thlir ngai ma se adang lan na chu re ta khan a chan ve kan mang don time 1 year ni ma se 2 man tur voi ni pe ka mang hrethiam half yearly kum khat a voi ni pe kan hrethiam mai karin thil har sa karing lo le question number 3 lo chong question number 3 chuan cost price min penny we have taila question min pe ko ka cost price is equal to rupees 15,000 singkat sangaman ani chuan pesa pek lo kan ni cash down ka cash down ting cash down payment ka kan ya pek lo ka ching sang ni apelok kan ti khatro cheng sang ni apelok
chuan a dot le chuan i balance to be paid in sang nge a pek tur kha en thrim o cheng sang ni lo pek lo tur cheng sing khat sang thum a pek nga hai ti na ni kha o a balance chu a la rul na za tur chu a pek lok to wang khan 15,000 kha chawna man a thiang ta lo ti na ni chu cost price ang zela chhut tur ni percent chu ma si sang ni a pek lo to wang in sing khat sanga a chhut to lo tur chuan chon life in pura ngai le poka chuan chon balance to be paid thi zi nge tur o balance to be paid lo pe lok lo sa ta se chu sing khat sanga chhut tur a chon a to shot don a pek lo to wang han tlem ni a tlom pe pha chu cheng sing khat sanga a trangin cheng sang ni pai ani mai o lo pek lok to wangin I paisa rul tur zat I puk zat ti mayang o aman zat tu alo dang lam ta a sing khat sang thum man ang alo ta ni chumi chu apung omin I rul dona installment voi ni peka half yearly in sing khat sang thum chiat chi pi don lo o sing khat sang thum a in I seng hem do ti na ni chu o le tiang kan ti le don ta ni rate kha in soi tong khan rate is equal to 16% per annum angani ta ni oh ma se half yearly a chuta ngai wangin 16 by 2 half yearly ti ngai thung ta ni oh half yearly kan thak do na wangin 2 divide angaya chuwang chuan 16 2 pe chuan 8% half yearly oh per annum ni to lawin half yearly chuan time po kha 1 year ni ma se voi ni pe kai man do na bangin 2 voi ni chongai oh khami te khan me dang lam na chu har lam le heta question number 1 kan cho to in installment zone tur ani a let the value of each installment irul na za tur chu ar inang chi angai wangin be rupees x each oh teng x ve in kan shet lo kan zon tur ne wang oh chuan and p1 and p2 be their principal oh principal ran kan nei ve ngai ta be their principals oh an principal a p1 le p2 ka kan mang don ta ni chuan le masa zo kan chok le to nga so kan tianga masa zo kan cho ton chuan p1 chok tin ani chu oh amount kha x kan ti to kha oh x is equal to p1 into 1 plus r by 100 over time akum khat na ne bangin 1 ani to kan ti to kha chu heta hian a column in ka chok be nga ase column in practice lo tur ani student tan chuan oh in vertical in a row in chok thla cha tur hela ma hian chok chit na ase tu na chun kan zirtir chewinia chuan heti hi practice lo tur oh noi zel in cho tur which implies dianga x is equal to p1 into 1 plus rate to 8% anti to ho 8 by 100 time to 1 ani wangin 1 oh ziom lo 1 ka chu chuan hi even number ve ani wangin cancel theya cancel chuan 4 in cancel ve thei ta ni 4 2s are 8 ania hi 4 in 25 chuan ka soi tongin apakha zo kha 1 ani chuan bel mai tu 25 plus 2 chu 27 by 25 tina oh chiang tro chuan x is equal to p1 into 27 by 25 tina ne mai ta chuan question number 1 kan cho tong che kan p1 kan mang zo nga p1 is equal to x bulanum to na wangin 25 by 27 x along the pot don ta ni oh p1 tuk pui chu chiang em chuan n kan ti lenga tuna chuan foi ni na chuan x is equal to p2 kan mang don ta ni oh p2 into 1 plus r by 100 over time kha n kha 2 ani ve thung don ta ni foi ni na p2 ni wangin oh chu ti hinga ta lenga which implies x is equal to p2 into
1 plus 8 by 100 holding square chuan hemi chhung kha chu kan do chaw vek to kha ni a chunga chaw nu nangai to lawa aron chhuk tu chu kan hria 25 by 27 square ni to wangin voi ni che non mei tu kha kha I direct thei chaw ngai to lo khuna hek chuwang zon ta hian which implies in tianga toy zong an shortcut kha man tur ani thiam lo na ni lo thiam na wang zo kan shortcut to p2 is equal to in tianga p1 ami kha in double meang 25 by 27 holding square x to square value to ro kha p2 tukpuya kanmu alo ni ta ni chuan principal la an chan ti lenga question number 1 an chaw dang kha kan la hri a chuan at pek za tu ka cheng sing khat sang thom ni ka so now kan tiang now kan poi sa pek za tu ka sing khat sang an ni lo win sat mo sing khat sang thum now balance to be paid ka adang lam na hret ka hriat ran ve tu rai balance to be paid chu che jang ni kha sing khat le sang thum balance to be paid hi p1 le p2 ka bel khom kha ni which implies p1 plus p2 equal to 13,000 dinga p1 kan lupui kan hu chu ka p1 ka ki 25 by 27 x ania 25 by 27 x in dinga plus p2 chu 25 by 27 holding square x alo ni le me ha chuan 13,000 aran chuak ta ni chuan next chuan mami kan chong do han chaw dan wa ti kha mi style do puna chaw thei tho ka chung thiam ang khan chok thei ha common kala don ta ni hei mi le mi en 25 by 27 hi an ni ve tin x an ni ve bok ti kha an thei ta wangin 25 by 27 x ka common ka langa hemi ranga ka lak chhuat to wangin ta chuan 1 plus ka tianga ta hian ka lak chhuat to wangin pakhat 25 by 27 che bang ta chuan x ka chu kala chhuak to hei equal to 13,000 lo ta kan chiang em chiang karin chuan next sa chuan tian ani don ta ni hei kan chok don hei hi LCM lak tur ani taran chok tur hi kan hriat to kha hei 1 ani chon hei bel mai tur ka ti to kha 7 plus 5 chu 52 by 27 ta sirang an chok le meng which implies 25 by 27x into itu insan mo 52 by 27 this is equal to 13,000 kan zon tu kha x ani kha he x ma chau ka ta chuan rational number fraction te hi le naman phei ve do na 13,000 into hey chu 25 by 27 is ka 27 by 25 ani nga tiang zelin hei po hi 27 by 52 lo di ta ni chuan hei 13,025 ne divide theya hei po even number ani ya hei po multiply theya chuan kan calculate anga kan chokanga cho hi tai mak tur ani sang sari le zan hi sam kwa ngo chok to ni x is equal to sang sari zan hi sam kwa chu arul na za chu sang sari zan hi sam kwa thu ina zo che bangin thu vekin chat to therefore value of each installment is rupees 7290 each là kan question number 3 cho dan chu ni lok pui nge ka be sai ka video te min lo clear sa ka wangin ka lo me kung ai tangin subscribe the hin lo la tin tlom nga ya like comment le share te min lo pek sak turin ka ngin che ang tha le